tuntuma chuan mi Piangthar Lote Nun Dan le an nom dan toite in zir kan tum dona hemi atang hian ma ni theu kan lo in en fia dona nia in siam that kan nge na zona kan lo in siam thabok dona nia kan pathian tu in hna tura kal ngal mayang zohana bung thum chang thum tin i suan achanga anena ti tak me vin ka hril ache mi tu po an Piangthar lo chuan pathian ram an mu thei lo fang ati a athu kan chiar lalpan mal som ro se amen tuna kan chiar zo ta atanga kan mu thei chu zu le sa chen si lo ma se Piangthar hau si lo hi kan tamani ti hi chiang emin kan muwa achan chu i suan i Piangthar tur ka ti chei mak ti su tia Piangthar chung chang azur ti rakha zu le sa chen ani lova drugs ngol vai po ani hek lova rongbol tu senior em sanhedrin anti zuda ho tu te zinga tel phachin farisai mai po ne lo sanhedrin ni phachin missioner em ahun laya athu soi ngai no manti em milar em nikodema kha isuan Piangthar turin azir tir tlak mai ni apakhat na ta na chuan mi Piangthar Lote Nun Dan kan ti chu mani tang masial tak mani kan hlok don son midang ten tur don ma se poiti na nei mia lo masial tak nun kan ti hi mi Piangthar Lote nun ani a chu hetiang hiat bazara thil an zor po in an mani ei du lo zor an re mia alo heng mi te hi Piangthar na mamo em te an ni a vok pul te bong pul te ar pul mai te ma ni ponakan ei du mia lo tur ring tu inti te hian bazar te hian kan zor na se em maya hei hi pathian huat em maya ni hei tahan bazar po hian kahan chik thina ring lo mi kan ti te hi buk lung mang dik zo kan nia ring tu inti te biakin kong zo tam em zok te hi buk lung kan mang dik lo zok fo thin henga te hian zu le sa chen rimot te hi mi solan lo ni hau lo mi bum ching ma ni trang ma sial em ma ni na kan ei du lo tur thil bazara zor thin te hi mi Piangthar Lote Nun Dan ani a tin ma ni pona kan ei du mi lo tur ma ni u nau te ma ni veng te thil pek ching i lo ni em i ei du to lo tur chau akha i u nau te i veng te pethin ini chuan mi Piangthar lo hul hual ini heng mi te mi Piangthar lo dik tak te an ni a mi Piangthar te chuan an ei du an hak du akha midang te an u nau te an pethin i veng te mangai ro ti hi mitam takhian kan bo chen sal tuka kan soita kan khan kan ei du to lo nuwa chau abang noi kan tiang chi te le athing to lu tu kan tiang chi te thenom khoveng te u le nau te pe kan ching viau thin hei hi ring tu Piangthar te Nun Dan ani lo i ei du lai ngei le i hak du lai ngei kha i u nau te i pek don chuan pero kan ei du to lo nuwa chau mi te kan pe ka kan ei du lo mi te kan pe khian van lam chuan en tin tak min thirang mo mangai na hian kan om hlol lo ti na ani chu ole chu apakhat na ta ni se apani na ta na chuan sum don na konga bum mang ini sum don na konga bum mang tereng hi mi Piangthar tu ma anom lo hei sum don na lo tling tak kan mu te hi kan it em ma se pathian huat em mi lo tling tam tak an omane o an sum don na mi bum an ching em maya heng mi te tharau lama ma an son thei lo sim mi rilru po an tlana chong lo ma se ko khana hian a roi tu a an tang thei em maya an sum don na an lo tlin mai awang khan
ko rana ni na kanan chel tira pathian hian mi lo tling zong hi mo alom vek lawania achan chu diklo taka lo tling khowela hian an tam em mai ni ke ni ramta nat phei chuan hausakna kan ti hi e kumlinga leka hian a thei lo ania Rilru te hausa te hi chu sum dona thiang lim lo an khoi nge sum dona thiang lim lo khoya lo tling chunga Piangthar kan ngaya ko ran throi tu te kanan da hi kan ti sual le der ani mi lo tling te chunga hian pathian lom lo nei atam em maya achan chu diklo taka midang dor ching te diklo taka sum dona kalpui te hi lo tling viau ma se pathian hian alom reng lo diklo taka sum dong thin ini em tunge ini ti te kha loin en fiang che i lo tlin mai awang khan van lama i lo tling ti na ani lo mi diklo taka iti a i hle ru ka diklo taka i lo tling ani chuan van lam khi an lom reng lo leila ma lo tling ma la van lama i lo tling chuang lo tin diklo tak le masial taka mi dor ching te reng i anu loka hlo na in azui vathin diklo taka masial taka mi dor ching reng chumo Rilru te hlo na khur na an ma alo thleng tuaya an zama an hlau an tlan chethin diklo taka hlo tling reng i rei an real ngai lo mere theite kan ra rual chuan nat na le har san na mangin lalpan kan nei ai tam min lak sak thin bokan e hei rerang u isum le pai tam takha nat na le har san na kal tlangin ala chu sak thau thawang che chuwang chuan diklo taka sum dong thin le diklo taka lo tling ini em ti taka loin en fiang che kan pathian thu chuan malake bung khat chang som pathuma chuan ne chuwa in thillak te akebai te asil ong te in ron la a chutiang in thillan chu in ron la a chung chu in kutata kapom do nem ni lalpa chuan ati malake bung khat chang som pathuma mi ne chu thillak reng lalpa hian a ho em maya chung me lo tling tam tak te chuan akebai te asil ong te lalpa ne na an lan le sia lalpa ten em mai ni chu tinga mi lo tling te chu mi Piangthar Lote kan ti te an ni apathum na chuan i lo fa te lo te pe thin ini em mi Piangthar Lote Nun Dan chu an lo fa te an tha chu an dua lo ero an petle me em maya chu tiang mi ini chuan mi Piangthar Lote ini kan lo fa te an tha kan du huama ma se an lo ero an phu to kan pele du thin si lo kan nen lawa chon na tho turan nei lo ti in na takin an tha kan chora lo tlem te kan pele sia hei pathian ti thin rim tu ni tlat mai ni chu mi Piangthar Lote Nun Dan kan ti chu ani a ti hian lalpa zol nei hian lo zi kan chiarang e in lo fa te lo in petlem nu tukti mu tir kani a til lo thleng te chu rem changa mangin atlem theyang per in pe a hei hian pathian atilom lo ani ati kan lo fa te lo tlem te kan pe ni chuan mi Piangthar kan ni lo mi mangai na kan nei lo ti na ni achiang nu tuk kan lo fa nge an ma ni awanga hlok le an ma ni awanga da thok thei kan ni la ya kan ta na mi tha ni la ya an ta na that le tum lo kan lo fa te kan ti awanga lo tlem te pe ne chia tu te hi mi Piangthar Lote dik te an ni chunga chuan i lo tel vem ko rat upa ten tam du fu no chol ni tin pulpita kai phachin ma se an lo fa te an na thok tu te lo te pethin ko ran upa a hian tam tak an omani chu pathian ti thin rim tu ani a isai bung somnga le pre chang thuma po zon isai hian an hun la ya thil khleng alo rekota kan chiarange engwangin nge cho ka ngaya i mu si lo engwangin nge ka in ti re thaya i khiat si lo an ti thin ngai te u in song hei ni chuan nang ma ni nom sak in bola in na thok tu te song in ne chia thin ati
กันน่ะถกตูเตเนเชียต้องใจรอตีมาเอ็มสีกันเนียมชุดเตียงตรงใจจะลัลปันอัดช้างไทยแล้ววะอัดช้างไทยเราไม่พ้นเราลัลปันอัดเต็นอันนี้จุงมีแต่จุมีเพียงทาร์โลกันที่แต่จุนี่แคมปิ้งกันนั่นบวชเสียจูอินซงวอลไว้ดรักส์วอลไว้อินคุ้งริงวัดกันตัวมาตักตะก็สวยชวนจูเลสัจเจนเตที่มาสลาวินกูรันรวยตูเตฮีแคมปิ้งเตที่มาใส่ละจูซอกตูจูนี่ริลรุเชตักตักมานี่อูเลนาวเตมานี่เวงเลเนมเตมาไงเทลลูเพียงทาร์เมียลุยกันตั้มมายังมานี่นาทกตูเตงอยโปมาไงเทลโรเต็มเตไปดูมีเตหิมีเพียงทาร์ตูมาอันนั้นละวันนี้โอเลอปลีนาชวนมีเพียงทาร์โลเตมีเสียจูมีเนลอมโลตักอันนี้ทีนมีเนลอมโลตักอินิยมนี่เด็กค่ะลูอินเอ็นฟิอาลาอัฐางตังเหตุเห็นกันเชียร์เล็ดยังอินเนลอมตูรังเล่เบียกน้ำตูรังอินอินห้องละวะโปฮาร์ซาเล่เนลอมตูราอีอมโลอวางินอิจุงอาปะเทียนลอมโลเล่นี่ดิมีเนลอมโลตักเตะปะเทียนอันจุงอาลอมโลแรงมีเพียงทาร์ตจุอันเนลอมตูรานี่ให้มีเสียจนเนลอมโลตักจุกันนี่ไกโปกับเมลริมมาเฮียนทินริมเมลีอันลมุทีนะนั่นสักตะกินกับอินเสียมทเวจวนกับอินเสียกันสวยดูจูมีเพียงทัดเราเตจูเกลมาอันนั้นเฮาสักดาวอันนั้นหลอดลิงดาวนี่นะอันนั้นกายสร้างดาวเนลอมโลทำไมตุนมาลุยไปบอร์ทินนี่นะอันกายสร้างเกลมินสุมเล่ไปละมาหลอดลิงนะอันนั้นเนียเบียกไทยโตโลอังจีเตมีเพียงทาร์โลเตอมดานิคลับไม่นี่มินเนลอมโลอินิส่วนอินเสียมทารอมินเนลอมโลเตลัลปาอันจุงอารมณ์โลแรงอันนี้อีโลหกสักตักไม่ฟังคานอินดูสุอินดูไทยตู้มาเขาเวลาเห็นกันนำโลมูดฟูโลจังเดจุอมมาเสเองติกไลปอเนลอมโลกีอันเกียงอมนวมโลตักเตะเขาเวลามีของไอ้ขาตักอันนี้สาขวานะวนตูได้กันเนลอมตูระนี่รองโบลนะกูละตายจังมาเซเนลอมโลหอยหอมโลอินตีไวติ้งจังเองติกไล่ปัวจนง่ายอันซีอินตีไวติ้งจังแต่ว่าอินละสังจุกโหฮิมีเพียงทาร์นี่แรงเรามีเพียงทาร์จะช่วยอะไรไทยเบิร์ปนอันเกียงอันนมไทยจูอินเตปนอันเกียงอันนมไทยมีเพียงทาร์จะช่วยมีเตบเบร์เล่มีสวอลเบร์ตะเกียงไทยเตมีเพียงทาร์จอกันเนี่ยเหตุเห็นกันเชื่อเลยเตียงมุนตินเรงปะอุนาวตูอินเนลอมโลนะคะไปเฟกตูรินกังเงินสวนี่มีขวดละก็ถัดสวมีเลยจันปุยง่ายแต่จันปุยดุมีนี่ตุมรูอะติมีขวดจุงถัดสวเตจันปุยง่ายแต่จันปุยดุมีแต่หิมีเพียงทาร์กันติดจุนี่มีเนลอมโลแรงอันเกียงปออมอันวมง่ายแล้ววะจุดเตียงมีจุอีโลนี่อีโลนี่จนเราอินเสียมทางเซมีสิ่งจุอินเสียมทะเจตูร์กันนี่อปังอาณาชวนมีดังมังไอฮาร์ซาที่มีอินิเอ็มมินติมีเพียงทาร์โลเตจูมีดังเตมังไอฮาร์ซาเตเอ็มไม่เนี่ยมานี่จูอินมังไอเตมังไอน่ะมาโมเบอร์ประเทศมีดังเตมังไอฮาร์ซากันติดทีนฟันมาเกมตรูมังไงนั่นแหละคงไงนะมาโมงอยเทียนมีดังเต็มมังไงฮาร์ซากันที่มายังเองก็ดึงไงมีแต่กันคงไงเทโลกันติส่วนคริสตาคงไงนะกันละดอนโลส่วนมีดังเตะคงไงหมดเทโลปะเทียนมังไงนะกันเต็มโลส่วนมีดังเตะกันว่ามังไงหมดเทโลตีอาเซียงไม่นี่เหตุเห็นกันเชื่อแรงไงมังไงนะตบเราวินมินมังไงมาเสอตัมจอกเฮียนมีดังเต็มมังไงฮาร์ซากันติดเลสนี่มังไงตบเราว่ามินมังไงตู้กันในลายนเกนี่อรอส่วนมีดังเต็มมังไงฮาร์ซากันที่มายาเฮ้ยมีเพียงทาร์โลแต่นุนดานดิกตักกันเนี่ยมังไงเลยเฮียนเนี่ยรักตั้มตักกันเนี่ยให้มีสักจินี่ตั้งจิบเชียร์จอกินกันละสิรังมังไงนะเที่ยงลิม
ta ka tang chuan enge lo ra chua thin kan ti chuan kan chiar nge mangai na thiang lim dik tak chuan midang te ta na thil tha ti du na a hring chuak thina thil tha chak lo chu engdang ma a thlen ngai lo awan ro pui em he mangai na dik tak atang chuan midang te ta na thil tha ti du nai a hring chuaka thil tha chak lo chu engdang ma midang hne na thil an ti ngai lo chu mangai na thiang lim dik tak atanga ara chu ania tin mangai na chuan rilru le tharau lam chakna akeng tela in ngai lo na le buaina aveng thina hlimna duom bera thlen thin aloti he mangai na atang chia hian rilru le tharau lama chakna thar anei thaya in ngai lo na le buaina hi na sak takin aveng hima hlimna duom ber a thlen thin ani ati hei tlerol thin lung sual tak lu tak kan ti te e fasual kan ti te mangai na hian an thin lung a khoi dang lam thai ti i reng ang u mangai na hi thin lung cha bi hong tu ani mi mangai harsa ti mi ilo lani chuan Piangthar na ila changlo ti na ni min hongoi ngoi tu te e Krista zara chuan beilet ve na thin lung nei ve thin mai la beilet lovin antan kan tong trai sak thin ani chu Piangthar te Nun Dan ani a mi Piangthar Lote ro hi chuan midang mangai hi harsa ante em thin aparuk na chuan do theina tla chammi kan ni em mi Piangthar Lote Nun Dan chu do theinen tla cham em ma kei po thara wa ko om lo chuan do theina hi ka tla cham le thu thin thara wa kan om le om lo heta hian chiang takin a mu thei bok ani heti hian kan chiar le teang thil ti sual nia kan hriat te chunga do theina kan tlak cham ve lain kan dik lo na lai ni oma mi ten min soina le sel na ero kan hovia thin ani hi ati do theina tla cham mi kan ni em do theina tla cham mi te mi Piangthar Lote Nun Dan alo ni midang te dik lo na do thei lo em kan ni chuan mani dik lo na le mani sual na mu thei lo ber te kan ni thin chu kan in pom ngam tur ani mani ni na le fel lo na in pom hi mi hring tan hian thil har sak tak ani a o ka thiam lo zo kan ni e ka dik lo zo kan ni e kan ti thei huna Krista keima nia alo chen ti na nia amak lu tu mani ni na le mani fellow na in pom hi e tila har sa tak mai ni ma se hi Krista kan ne na chuan kan dik lo zia le kan fellow zia hi min hriat chian tir thina ta chuan Krista zahara ka thiam lo ani e ka dik lo zo kan ni e ti in do theina te hi Krista zara kan nei le thei ani apasari na ta na chuan mi Piangthar Lote buai pui chu in zeina kan ti hi ani a mi Piangthar le Piangthar Lo hriat kan du chuan in zeina chuak thar buai pui thin ini chuan Krista a i om lo thara wa i om lo ti na ni in zeina chuak thara pia lo buaya nei tuma lo buai thin te hi mi Piangthar an ni ngai lo heti hian kan chiar te ang in cheina hi adang lam zela an hau tak lo po ngai to alovin kan mai chia te hian in cheina chuak tharapiang chu an lo chak viau zela ni apetu pathian ne na pe kir tur ani lain poisa tam tak chu in cheina silfen leinan khoral ani fo thin ati avan dik takem mi Piangthar Lote Nun Dan chu in cheina chuak tharapia an lo boi pui thina e tun lai in cheina chuak thar phei chu tak salang tam do hi nutte lang don lek dor lang don lek hi ani du khop maya in cheina chuak tharapia nga lo boi pui thin ini chuan Piangthar na ila chang lo ti na ni tin mi hausa te in chei anga in chei ve ta tum ma ni na lo puya lang tum te hi
mi Piangthar tu ma anam lo idin mun kharia la idin mun aya sang khan che tum su ma ni din mun aya sang a che tum mi hausa te in chei anga in chei ve tal tum te hi mi Piangthar anam ngai lo mi Piangthar lo te in chei dan le chumo an pasal te le an fa te tan ni lovin nu then khat te chuan an tana tang kai na nei mia lo te tan midang te tan an in chei te thin chu tiang mi te chu mi Piangthar lo kan ti te chu an ni midang te tan in chei de thin te mi Piangthar tu ma anam lo ani ato bara chuan mi Piangthar lo te Nun Dan chu alang sar ber le fak lo ber ni don lo chuan engma ti tum lo te hi mi Piangthar lo te Nun Dan ani a baptistu zohana nuna hian zirlai zirtur tam takkan nei kei Krista kani love ama mitir kani kati kha nang ni nge mi shet pui tu inni ani chu tlatlum tur ani kei ero chu lang tur kani ti in zohana kan isu kha ada sanzia kan mu a chuwang chuan me chefin zong zinga chuan zohana ero pui ber lo ti hi alani kha kei ni ero chu alang ber faklo ber kan ni don lo chuan engma ti tum lo hi kan van tam em heti hian kan siarange langsar ber le faklo ber ni ithalella poisa in theina le ni na apek the ro pui na te chu I fo thi chu mi Piangthar lo te nun chu poisa ina alei thei ni na te an thi nang poisa ina apek thei ro pui na te an thi nang thil mak do me chu ko rana po hian ko ran upani du in an thil phal em mai an poisa an chelaka ni na ro pui tak mai itin an poisa in ni na te ro pui na te hi an le thina alang sar ber le fak ber ni an thlel em maya heng mi te hi mi Piangthar tu ma anam lo heti hian kan chiar le ange unau pa I po hi iksi na rilru puchunga midang te diklo na le tlin lo na mu saktum rengin akhosa thina ni alang sar ber ani don lo chuan engma atidu ngai lo alo te ni chutiang mi zia chu mi Piangthar lo te Nun Dan le an mi zia ani langsar ber ni du mi faklo ni du ni na sang ber ni du te hi mi hlim lo ber par te an ya ot mi alo tur tiana to bernan kan chiarange o unau pajia I tharau nun thlanga lo thei din muna iding me kani lansar I thalal em ani ngai poimo hlo tok lo nia in sia chang phei chuan I turna via mai thina I hlim lo pha hial thi nati hetiang mi te kan van tamom em min ngai poimo tok lo ni kan in sia chuan lo thin rim tlat te alang sar ber ni thlal huama nun te hi mi hlim lo ber te ni a heng mi te mi Piangthar lo te Nun Dan le om dan ani ti hi tun tuma kan zir le thei tok ni se khang kan zir na kal tlang khan keima ni nuna in siam that ngai a omani chuan in siam thang kan Piangthar na tur zon ero ainang lawani a then chu zule sa chen te zule sa ban san an mamo a Piangthar an mamo ang bokin ke ni po zule sa chen lo ma ila Piangthar na nun in thak thing na tu ri tam takkan nei ani ti ria in khang kan zir tang khan kan nun a senglu itum thawang athu kan soi kan zir lal pan mal som ro se amen